Mechano pangchu fa ata na la du anu le pathar te ina thlen masak ber chuan an fapa room chunga in kal nan tlat chu a room kong khara kar chet sak ngal ma se ama la tu anu le pa te chuan thinri ma hnekin ani chu lom man tam takan pe zoka a chan chu an fapa hi musician ni in atong ngai lo shrim shrima a room kong khar po apel ngai mi lo ani Mechano pang ve thung chu nu cham ina om lai pon atong thei em awanga mi hriat lo ani a Mechano pang hne na chuan ni tin soi turanga thei hle a henu pa te po in an fa pathian ko matan hetiang no pang tong tam deuh hi an du chu lo ni chu wang chon he Mechano pang la a en kol turin ina an hroi hota ani Mechano pang chu a urum chu hon tu min thiam tin renga thota a to pa chuan a hong thei ta ani kongka a hon nuwa chuan a chunga chakka katlanin thu tin reng chu a soita ani mi pano pang chuan a beng chen em awangin hre omati hle nung lama abek thazela a topa abek theita loti a mu chuan thon thu chu a hril tran ta a nu cham ina om lai chung chang chu darkar tam tak chunga hrila a topa chuan a u chu atur thei to ngang lova a thutna atanga ding chuakin a room atang chuan a tlan chuak ta ani anaw thar chuan a hnunga a zui thlave ngala a voi khat nan room atangin ama du thu nge in a chuak ve ta chu anu le pa ten an mu chuan an lom hle a hei hi Mechano pang thil ti vek ani ti in an fanu thar tan chuan lawman an siam saka he an falak thar chuan an in chunga chengthlen turin an ti ta ani reilo te an om pui te chuan lawman lian pui an ron kenga an fanu thar ruma chuan an keng ta ani thil pek te a han mu chuan a lom hle maya tun aya ma son turin katang so don ti in angai tu ta a chumi nuwa chuan a lawman don te chu a uruma chuan a keng lu ta veka kanu tharin min lei sakani hi ti in ti thei takin a hrila a u chuan engma soilovin angoi reng chu a mu chuan ani chuan a thilpek don te a phor vela chu a u in a mu chuan a phur ve hle a lelama anu le pa ten anom pui te hna thilpek te kha a mu in a lo mem ti in an zota anom pui te chuan a vai in a u a pe vek ti in an hrilta a anu le pa te chuan thilpek chu angai na vak lo ni a ringin shopping mall a kalpuin a thar kan le sak mayang an ti a chuti lai tak chuan an fanu thar chu stepa ron chuk thlamek an mu in anu thar chuan thil ka lei sakang che i du empty in a zota nu chamina chuan chutieng somna adon ngai lo awangin a phur hle a mase an chua don lai tak chuan nung lama han hoi zewa a u stepa dinga mu chuan ani chu a kho har mel hle a chu a mu chuan anu le pa te zui a du le talova Mechano pang chuan in lama oma a u ne na in biak chu adu ani a soizo in ani chu in chung lama sakta kin atlan chho ngala anu le pathar te chu loma wangin an mituye tla hial ani eno pang hi pathianin atir van tir ko ani an ti hiala anu le pa te chuan thutluk na an siam ta ngala an fanu thar chu school da an tumta ani an fanu thar chan na ma saber chu ka unen school kan kal thayengem ti in an zot ngala anu le pa te chuan an fapa chu mi pui tam takara a om theilo thu le a hlo thu chuan an changa an fanu thar chuan thian tam tak nen in mel hriat tir ka du ani atia chu ti chuan a har sanna te chu sut kiangin a omang atia chu thu chu anu le pa te nan hriat chuan school an kal tir ta ani ni danga chuan an una vin school chu an kal ta a school lian taka mu chuan nuama ti hle a ma se u chu khur der derin anunga aron zui ve ani a u chu a hlauna sa ti a mu chuan ina a homai a hlo wangin akuta a vuan vata chuti lai tak chuan an school no pang sual tak tak ta chu an lo lang ngala a u chu mi atong theilo ti in an musit na sa hle a thok le khata a u chu akute aron vot na sangal tamai misual ho chuan a u chu an nui zat le na sa a u chu engwanga school kal du lo nge ani ti chu a hre thiam ta a nangni ang hi kan school a ron kalin phu ve lo ti ina an khum na sa hle a heng misual te awang hian ka u hi anat na te aron zual pha ani ti chu a hre thiam ngala ani chu rang takin a hma a avadinga akute a hum ruwa anni ho chu nung chang zirti ratuma a hlo em awang chuan misual ho chu anot bo theita a u chuan misual in an khoi ngam lo na chan chu anaw wang ani ti chu a hai lo chu mi nuwa chuan anaw chuan sana phone pahni a phora a u kuta abun tira sana phone man dan te chu a zirtir ngala misual in ron khoile an tum chuan ron phone ngal tur chuan a hrila school ban huna chuan a unen horwal tur chuan an classroom a avatan vata mase an class a chuan a u chu a muta mai lova ani chu aril ruwa ha ta em mai ani chuti lai tak chuan a sana phone chu aron ri a
Sanafon atang chuan a u chu misualin khoyan tum ti a hre theia a u chu chantu nei lawa nga in misual te chuan tong theilo pa ti in khoyan tum ta a kuta sanafon chu lak sakan tum lai tak chuan vantir kovi chu aron thlenga ani chuan misual ho chu chuak ngal vek turin aron ti misual ho chuan meiche pakhat chawin kan vai chuan min hne lawang ti in an changa chu vele vantir kovi chuan abula bol tiang chu la in misual ho chu aron vota a u po rang takatlan chuak turin a hril ngal bok mase misual te churan thole in a bol tiang chu lak satumin an vai chuan an beita chu ti chuan bol tiang chu le lama atla thata ani chu ti anaw an khoiron a mu chuan a u chu a in sum thei talova bol tiang chu la in kanaw kha thla ro u ti in aron tong chuaka a tong an thria chu an vai in an mang ang hle tong theilawa chu aron tong thu tang ti an ring phalo ani anaw chu alom hle mase a u chu an nek thuta vantir covid chuan a u chu rang takin a kai thowa hetiang mi a ho hi lau reng reng su ti in a u chu a fuina sa hle chu vele misual ho chuan anaw chu an ron nam thule ngala chu vele a u chuan mi a ho ti in a ron tong chuak le ta mase ani chu a tong fialo em awangin misual ho chuan tong theilo ang khan om mai ro ti in an nui so na sa hle vantir covid chuan chan tu min rang takin a ron ding le ngala nang ni ang no pang sual laka katlom don lo ti in a vota sia mai an vaya an tlan chu vek nuwa chuan a u chu ni khoshelovina omta vantir covid chuan mi avuak wangin principal nena an heka an nu le pa te nena chuan vantir covid chu hremna pe turin principal nena an zual ko na sa vantir covid chuan anu le pa te nena misual ho hian ka u chu khoiron an tum phasa ani ti in diktakin a hrila mase principal chuan CCTV atang chuan a sual zok ti in school atanga no chu tur thu a soi ngala chu vele vantir covid chuan a sana phone chu aron play ta misual ho chuan a u chu an khoi masa zok ti anu le pa te chuan an threta an fapa musit tu te chu principal in humatum ti mi hausanu pa te nan thriat chuan an thin rim ta principal chu sumawa nga chu tiang thila ti chu poyan ti hle nina nga chuan a u ron har chu a mu in hlim takin in biak pu yatuma mase a u soi thei om chun chu mi a ti ba ka soi thei lawa chu tongkam thalo takani awangin anu le pa te chuan chu tiang tongkam chhiamo izir tir ti in an hawang ti a hlawa tu chamina te min da le ang ti ngai tu in aril ru a ha hle chu wang chuan a u chu tongkam zir tir atum ta mase a u chuan mi a ti chia chu a soi tamaya thok le khata a u nat na chu aron chuak thuta chu misual hawa hlovang ni anga in a u chu a that chu wat adu awang chuan a u khoi tu misual ho ne na chuan a vakal wata a u chu ngai dam dil tur chuan a vashila misual ho chuan nang mani awangin school atangin min no chua pha ti in an nam thlua chu wang chu di tur ve tur ani ti in khoyan tum lai tak chuan vantir koviron chan tur chuan a u chu oring takin du tok ro u aron tia vantir kovi chuan a u chu tianga ring taka au thei chu a hlim hle chu tia hlim taka a om lai tak chuan misual ho chuan an mani khoi tur chuan puitling pakhat an ruaya chu tia puitling in aron vo tamai chu a u chuan hlau viau tura anga yani chu puitling an roi pa chu a hne thei chuan a u chu hlo na ina kian sana ringa mase ani chu kumsom pani mi le ka ni awang chuan hne chua in ring lo hle chu ti lai tak chuan a u chuan anaw chan nan aron tong chuak le ta mani aya chak lo no pang te chu khoi tum mo i zak lo mi ati a u aron tong thei mu chuan vantir covid chu alo lom le hle chu ti lai tak chuan puitling misual chuan an pani chuan khoi tumin an kuta mana tuma vantir covid chuan misual pa ke chu na takin na ra saka an tran rol na awang chuan misual pa chu hlavin atlan cheta ani chu ti an hlober atlan chetak nuwa chuan misual ho chuan ngai daman dila kan ti to ngai lawang che u ti in ngai daman dil ta ani a u pon tun tum chu ka ngai damang che u ti in a soya chu an mani lo thlir reng tu anu le pa in an hu chuan lom awangin an mit tuite atlak pha hial ani a chan chu a u chuan anaw kuta vuan an hu chuan an fapa chu apa ngai chhota ani ti in an lom hle heng thil thleng te hi vantir kovi wang vek ani ti in an lom hle ani ma se rei lo te a u chu atong le to lova anu le pa te chuan autism nat na hi chu thok le khata dam nga lo ma se tianga makta kin aron tha chho hrim chu a lo mom hle ani anu le pa chuan vantir kovi chu lom man pe kan tuma ma se ani chuan eng ma du lo thu le a u dam wat thei nan le tam takanin biak thei chu adu berani thu a soya
a u en kol thata du awang chuan a album hluite chu an en kuala a hun kal to te chu anu hnena a zota a u chu piano tum chu a tui hle a thiam po a thiam hle ani ma she hun kal ta kum thum vel khan piano competition na a chak lo awangin autism dat na chu anei ta ani ati a van tirkovic chon ani na pa ngaya let le turin engtin nge ka ti ang ti in angai tu na sa hle a van tirkovic chon a u chu piano competition a tel le tur chon a han ti a u chu piano ti tong kam wang chuan a khur thei ani anau chuan a dil na sat em awang chuan a u chuan remati ta ani an chung kwa in rampum huap in ti siangna academia chuan an kalta a chuta chuan ama ti du da tu no pangpo kha atel ve a u chu ichak don lo ti avovin a u piano tum hun a thleng ta an chung kwa te tran puina awang chuan moilu tuk tak main a han tu ma an judge te ba ka mi pui chu a hne hle ani van tirkovic chu a u bula atlana a u chu a chuan hle thu a hrila chu ti lai tak chuan mi pakhat ron lutin a u chu kanin hmulo na rei ta hle mai ti in a bia a u chuan a zirtir tu hlui chu a hmu chuan khurin a tluta ani chu an sara hmu chuan autism dat na chu a chuak le thin ani engwang nge ti chuan an sar chuan an classroom a nithum chung chawngei ten a khung thin ani chu an sara om chuan a piano tum chu a buai ta vek zel mai ani ma se ani chuan hlo na chu a da tha a ka ti thei ani ti in a in fui na sa hle a chu ti lai tak chuan an sar chuan ina vina du to lo che a kal san to che ti in a han ti vela chu tong kama hriat vele ani chu a khurin a hlo na chu ama a aron lut le ta ani abula anaw om lo chuan engma ti theilo angin amal em thin ani just te chuan midang chu chak zo ka an puan don lai tak chuan van tirkovic chu aron thleng ve chi a an ni chu top ru aron ti a an sarin thom to in thlak na ruma min kal na lom le ti in a hril fia van nei thlak takin karon chuak thei hlo ani ti in a soya chu chu an sarin chuan lam fasha te wang khan engma dang lam thei to lo ti in a lo ti vela a el puino pangpo chuan marksheet te chu puang vatur chuan judge ho chu a han ti a ma se judge pathum te chuan an ngai tu ta a voi khat chan chan pele ta a ma se a mak mu atang chuan mak som ni ka tur chuan an ti ta a makat nuwa a el puite aya musa ani chuan a chak thei chau don ani fair lo view ma se a u chuan a rem ti ta a engpo ni se a thiam je chu a so le chiang hle a judge te ba ka mi pui thom po anasa le hle a judge te chu azuna an uai ta der mai chu chu a el pui pa chuan a mu in a chak don lo ti chu hria in a hlau thong hle a pa po a thin rim ta hle a poisa tam tak sengin zirtir tu ala a autism dat na vei mai po ne lo ti in a hawa he chung ko pani te hi sum don na lama po anin el na sa hle chu ni in he in ti siak na a chak zok chu Anram Music University sangbera an kal dona sum don na po atang kai hle ti chu an hre ve a chu wang chuan a u el pui pa chuan an sar hne na chuan thil pakhat tal te ro ti in a in se ru hle a an sa chuan judge nu hne na kalin a benga a hril ru sur sura chu vele an sar chuan puan dum chu la in an u nau in kara chuan a han khai kang vela chu apa chuan ala thlak sak vata an sar chuan thiam viau ma se anawa mulo chuan atlule ngal mai ni hi ti in mi pui ho hne na chuan a hril fia vela chu tiang school no pang chu mi thiam tak tak te university a kaltur chuan atling lo ani ti in mi pui te chu a han doi vela just te po chuan chu thuan thiat chuan an ril ru a buai hle a an nau chuan school a azui thei hle nem ti in an soi sela ma se anau chuan a u hne na ka kal san lowang che reilo te po na ko om lok mai don ti in a hrila anu le pa po in iril ru ti ha su inau chuan engti ka ma akal san lowang che ti in an fui na sa hle a thin lung chunga chuan anau nen engtik lai po in an om dun reng don ti angai tu a an sar chuan a u chu ati that thei chu a ring to lo hle ma se anau le anu le pa wang chuan a han tum le tan ta a moi le nal chung chuang ri chu an hrele ta a just te chuan thiam sat li ani lovin an thin lung le ril ru chu a khoi hle a chu nge chu university a an zon mek mi thiam chung chuang chu an hmuta ani anau po chu hlim le lom tak chuan a ron tlan lut ve ngala a u chu a fakna sa hle a to pa chuan Anram University sangbera lutur chuan an thlang ta ani a u chuan university lu theina certificate chu anei ta a tu ka chuan Genius Music Academy School a admission ti tur chuan anawin azui ta a ma se zirlai ho tu chapau tak chuan an ni chu anui zata
nang ni ang naupang chu in a ho ula milem nen chuan va in khualte lem ro u ti in a hrila a u chu a thin rim hle a ngai dam dil tur chuan a ti a chu ti lai tak chuan zirtir tu pakhat a lo thlenga ani chuan he kumsari mi chau hi kumina kan university a lut thei om chuna ni ti in a hril fi a zirlai ho tu pa chu amang ang hle a he school hi naupang in khualte lem na a chang zo to ani hi a ti a anaw chuan a u chu a naupang na wanga ngai nep lo turin a hrila zirlai ho tu pa chuan I u chu school naupang ani to nang chu he school mi ini ve lo chu wang chuan ron tong ve lo mai ro ti in a hrila a u chuan anaw tham lo taka ati awang chuan ngai dam dil tur chuan a ti a zirlai ho tu pa chuan a du lo na samaya a u chuan an mis ne na chuan zirlai ho tu pa hi ban ngal ro u in ban lo ani chuan keima ka bangang ati a zirlai ho tu pa chuan tieng em a naupang ngeng hi ka hrengai lo ti in piano tum chu a chau ngal bok ani chak lo zok chuan ngai dam a dilanga school atangin mani thu nge in a chuak tur ani ti in anin rem siam ta ani ani chuan an zirlai ho tu pa ai chuan a thiam na chu a sang zok ti a in hrenga la chu wang chuan a phur hle a zirlai ho tu pa chuan a tan ma sa a thiam em awangin mi te chuan a u chu chak lo zok tura an nga ya ma se a u chuan a han tum ve ta a moi chung suangin a thlo le a mi pui ho chuan thiam an ti em awangin kutan beng dar dara zirlai ho tu pa po a thiam zia chu a hre ve ta a chu ti lai tak chuan an ti charte chuan draw a an pom saka anaw hne na ngai dam dil tira du awang chuan voi khata chau le a tun tum hi chu rang taka tum chi chu a chowa zirlai ho tu pa chu school a po arang berani ti an hriat awangin a phur hle a chaksa anga in tempo man ro chu la in keyboard chunga chuna da a tum tan ta ani aran lutu ka wang chuan an zirtir tu te po an mang ang hle a anaw chuan a u kut chu ngai to in aril ru a ha hle a ma se a u chuan a in ring tok hle a u chu aron tum ta aran zong 160 bpm pe la aria po ti sual reng reng a nei lova an vai chuan ani chu thiam zo ka an pom ta a chak zok ta ani an zo nu chuan zirlai ho tu pa chuan kumsari mi laka a chak lo chu ring thei lovin an ma chuan a thing thi ta ani a chapo na te chu da tha in anaw hne na ngai dam adil ta ani anaw po chuan zirlai ho tu pa chu enin school atang chuan a hnot chuak le ta lo ani zirlai ho tu pa chu a zak lu tu ka wang chuan school atang chuan atlan chuak ta ani chumi hnuah chuan an miss chuan admission chu ati sakta a khowela in ti siak na sang bera chuan an som ta ani